kan channel lo subscribe tu te le lo ngai thatu zong zong te chunga lom thu karon soi masa ani tin ingai thak voi khatna ani chuan khongai taka like le subscribe melody subtheu turin kan ngen bok a cheu ram huai puin an ngam lo true story by how new hei hi manipur lama thirthleng ani a an ming le khwate lam dik har deu te po a om mei thei lam fu lo deu alo pal ani po in mi fiat thiamna ka ngen masa a cheu thingrai lar lai ani a thingrai helo po kan mei thei thingpa ngai pakhat ani a thinglai mu an la a chu chu to tak takin an thar thin thingwang em ani thung emene wanglai alo in herliam chia khan manipura ku ki zinga helpor alo lar chho hle a keipo sipai medical pensiona ka chhuwa hlim ani nun rong ve tak poisak nei lem lo ram huai le ram sa ti vel hi ka hlau zong ani lem lo bok ka intipa em thin ani nupui fanau en kolpo ka pei zong ani lem lo helpo lo la lai tak ani bok nen helpo la chuan ka lut ta ani helpo la ho tulam CNC thlengpo ka chel ve man pistol pakhat ka impai ve reng thin ani inti helpol tak chuan khosang sanga kan kalkwal thin ni khat chu thingrai songa sumdon chu karil ruwa chuan ka vei ta hle maya ka thiampa mangboi somin thingrai zona sumdon chu karot ta a tuilang phai khwa atanga chukin pum kan siama luya chuan kanin thai thata a saphai chuanali an ti mun kan thlen chuan nel zau takhi alo oma chulai mun chu anwamin zawpo azau thle mai tio vek hi ania nimpo atam lem lo chulai muna chuan ria kan tum ani bukte kan siama kan sakzo meu chuan khwapo atlai ruito thaen wanglai tak ani ha khwapo athiang thle mai buk tuala chuan thuin enging emo soin lui kwang le tlang vel te chu kan clear kwal vela kham ni hom tak sang vak lowa chuan puk kwa ang deuh hi fia lo deuh hian kan va mu theya chulaya chuan sa ni hom tak thildum deuh lut chu kan pu fu hlau mai azanria me tur atan arem don hle mai ti in kan omna bul vela mauro te mei chera siamin ka pistol le ka chemte chu ka kingbok kan thil mu na lampan chuan kan kal zela amun kan thlen chuan mangboi nangin akwa hi imi cherken khan lo urla alut lan chuan tur lama kalo changang tin aluna ni om tak lama chuan in ring saran chuan ka oma mangboi chuan me cher chuan a ur ta vut vuta me cher aso rak khenin kan ur ani ma se engma chuak tu reng a om lo alut lai kha kan bu chiang bok si mak kan ti khop mai akwa kan en reng lai chuan khwapo athim fel to kan buk lampan chuan kan ho taringot mai ani kong sir tumbu chu chome turin kala taringota buk kan thleng chuan ei rong te bol khal sok sokin muang chang chuan cho chu kan eya rama hi chuan sa lo puin alo puar thei khop mai lui kwang le nel vel te chu tha chuan aron chhun eng fu maya lung te po aleng vong thei hial ani nela thing tum le mauro te chu fom khomin mei pui chu kan chhepta a mutnan chuan alhma poka mei pui chu a in kan ti miala wanla athiang tha in RC te po an te tuar mai thok le khata kan chung zon chu chhum cha tak mei hian aron tuamta mup maya ruapo aron surzui ta mai kanin en rek a mak chu kan ti khop mai afa mak ve ti chung chuan kan mu ve maya in delem lo chuan kan mu ngoi reng ani kan mei pui che po amit fel do ti chuan ruapo a han le ta maya mangboi chuan kan mu thil kara ruwa lo tam ta thut se tuite lo lian thei ani a kan pum te hi tuin ale nange ati chuan ni takang ti in huite chu chatin kan pum chu hui pani lai chuan kan thunga kan thung zo buk kan thleng le chuan
thà chu aron eng thale kher mai atu ka kan thil ti tur te chu ngai to in a ha thak don si mut ma itumang piang ti in kan mu hi zui ta meya mau mun wa chap halila mau te chu puak pheng phung hlam sela chu tiang thom ang chuan kan pum chu aron puak ta pop pop mai a thoma chuan kan har chiang hle kan tho chuak rang hle ha kan pum kan han bel chiang chu engma la hmu tur aum si lo kan thlir reng lai chuan kan pum thun chu phel tu om ang mei hian tui chuan alen thata del meya tui la chu a fol hlup hlup bok abul lai vela hluang ding te la chu a che pon kan ra si lo kan pum chu tui chunga da ringot ani lo fa a chan ve don tui om lo na kan da chuak ani sia tui la alien pon kan ra si lo mak chu kan ti khop mai nak tuk lama kan buai pui me ang ti in mut chu kan tum le a lukham le kan lu a in dek chia ti in kan bul vela chuan tong rinok nok thom chu kan thale in belem lo chuan kan mungoi ta renga ka thiam pa mangboi chu a hlau da hle meya a khur deuh ser ser bok enge ni ta ka ti chuan ka hlau a ti ve maya hlau su ka ti man chia ti in kan bul vela chuan mi somnga rual vel hian bel pui kha pruk chunga lung kutum aya te somni vel tur da zel sela chu thingri nok sela chu diang ri ang chia chuan ari ta chuai mai engma riat theilo khopin aring em ani ka thiam pa chu a khur ta chiam maya ka tho chuaka buk kong khara tang chuan dakin ka hoi kuala ma se mi hring emo ram huai emo engma ka mulo thala chu ayeng tha em bok si chu tia mu tur songa ka hoi kwal reng lai chuan thom chu luimong lama chungni om tak hian ari tharuai maya min kian san don aniang awa ha dam thak ve ti in thamuang taka mut ka tum le chia tui pui chung chu mi somli bor velin mau pumin tui chu an hlap chur emoti mei turin ari le ta hum mai mangboi hlauli tuk chu puan a in khua a puan chu hlip sakin hlau ma ta che en ve ro thi chung chuan tui chung chu ke en kuala tha eng thaboka fia tak hian a hmu vek thei ani thil mu pakhat te ma kan nei lo thom la chu a om reng bok si chu ta ka thinin ha tuar ta lo mel mu tur po om hlei lo mai maya ti in ka pistol le ka chem te chu humin bu ka tang chuan ka chuaka bu ka tanga hlam thum vela chuan dingin longai tharo hetia in ti thai mai hi ka du lo mi pa ka ni hi in ngam tak ani chuan kan ria buk chung hi lo hlim ta che hu tunge huai sok chu kan enang ti in ka au ta vak mai ka au thom chu chulai ruama chuan athang khok rum maya voi thum vel ka ule nu chuan thom po are ta thap mai buka chuan lut le in kamule ta ani chhun lama kan kal chau bok nen karlowa mu chuak chuan mi ron zem chia ya kalo mu hil zui chu ni in khowar lam tai thleng kalo mu ani kan buk lo in soi nok chuan mi ti har hlol meya ka tho chu tha po ayeng to lo athim mup meya ai mi thon ang mai ani khofing cha hun lai bor hi ani ang chuta kan buk chu thil dum sang em mai hian aron kar che chu ni in ka mu thut chu ka phu chiang khop mai buk kong khara chuan dak chuakin ka dak chho chu le chu thil dum sang em mai chu alu tur omang reng ka mu thei lo ke en yang nu poa ka mu tak lowa chuan ka huaina zong chu som khomin mai maya ti le ka pistol phol chu ka ruala akap ni tur oma ka ngai na zon chu ka kap ta pop mai ka fu chiang bok ani nge yang lui kan then thlak tira thil dum deuh pu ka lut kan hmu na kham lam pan chuan arum chho ta hum mai ila re khopang ti chung chuan ka mu le ta a zing ka tho chu rin ha in ni po alo sang to ka thian mangboi chu a tho thei ta reng lo mai arum ta lua maya enge a chan niang le tia ka ngai tua mek lai chuan luimong lam atang chuan mei dei pahni le seiboi in ti pakhat chu pum chuan an lo in thai chawa kabul nai an lo thlen chuan
ka pistol chu phorin kalama local tur chuan ka huya min hlawa ni ang an local ve mai boka an thil ti tur te chu so din kan chanchin te chu ka han soya an jinga pakhat chuan chaklama kham chu a en te te a khilai kham khian huai chen chil tu aneya chu chuan atha aman ani ang a han ti a ani ngei churingin heta hian ka thian pa hi in lo ompui anga keima in ka wa chawang kalo ho ma chu in lo ompui don ya ti in chu tlang an pan chuan ka kal takala amun ka wa then chuan chulai borvel chu wap tu om ang mai hian a boruak chu kan kalma sat ne na in ang tamia lo mai ma se mi pa lom ka ni ram huai sa huai mi hring ma sa mai lo ka ni hi tin chulai puk chu lu ka tum luya hlam ni vel puk chu nga chuan ka lu chia ti in arima chem em maya na tuara room vong vong ri a om bok lo chuak ta che ni zan lama te kha ni huai hle ani lom ni min zo chuak ta lo chuak ro ti in ka aw ta pong pong mai thim hle ma se ka chem chu hum het sau sau in thim chu ka vai ta pop pop mai ka ton phei zela chu ta mi hring ni om tak mai nem duak chu ka su chora rang tak chuan ka chem chuan ka vit zui pop mai ka vi rual chuan keipo pu ka tang chuan ka leng chuak top chu pu ka tang chuan ka thian pa mangboi o nge chuan deu so tak hiam min nui ta lo luam maya a chang le min chan ro ti in khabar tak khian champui na ngenin a tap hom hom bok keipo tho chuakin puk chung chu ka pan le a pistol chu phorin ka phei zela mangboi hlau su nangma chan turin ka lo ka le ti in ka nai phei zela thim chana lai tak chu voi ni lai ka ka pop popa chem chuan ka vai buan buan bok na sataka in tho cha chung chuan tunge huai sok nange ke ti chung chuan ka autrian nuai mai chuta room hum chungin tu emo hia mi kalpel hian ka hria pu ka tang chuan a chuak ta maya thompo are ta mak mangboi thoro le ma ka huai anga ka hnunga min sui se lang che ti in kan ria buk lam chu ka pan ta a buk ka then chuan reilo te hnuwa mangboi po lo harin tui in tur te chu alama tuia in reilo te hnuwa chuan alo pa ngai chho ta dewa ka thiam pa lo ompui tu te chunga chuan lom thu te soin an kal liam tu chuan heta ompui reng chi ani lowang ti in kholam ka pan pui ve ta ani atop ta